zai chu home crusade kan nei dona hei pathian thu chat soina hello nei dona kan thu pui chu pian thang na tine ma jona bung thum chan kha tang chang re na hi kan thu pui na na kan be chan ani don ni kan thu pui tur khai ga ti kha pian thang na chuan mishing hi tharau kan nia rilru kan neya tak sa chunga kan oma kan sei ro te ula mishing hi tharau kan nia ril tak sa chunga kan oma rilru kan neya ai het lai alan hianin chan tak sa hian tharau oma chu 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 ril barania chuan rilru om le a chu ril bar to nia chu chu tak sa oma hi la hian tharau rilru taksa dum zong hi tharau ni a tilai hi rilru hi taksa mani rom a bang hian mani o chu chu pathian thu tak no pam te ni lai joi she tanga ya pian thar nom sia chu le kan ti chuan pian thar nom sia chu chunglam atanga lo piang chunglam shin ti na ni a chu rilru a da bula chuan về session atanga kan lo pian na ông ta á chú tôi pian na biological birth tiếng số thì phân sẽ thấy nga cái mà đi mission tu na safety à kan mu te rahama kan ti te hi safety to inu mi kha HS dal re pui mo safety chu piren pui na shin ni a ani le nang mate ni inu bi mo in pani chuan me cheshin in ni tu na kan mu chin zon kha tốt anh là ít tiền thật mà anh thao nào cả thi nghề đúng lên thi mò cần thao nào chú mấy chế là sinh thể thổ này tôi nói là mà cần mong yên mấy chế chú là trong cái lô biển nó cả mấy chế sinh thì nani à chuan ai là mà cần mong yên tôi biển na biological birth thì sao biển na mấy chế sinh thì nani à Nikodema kha juda te ho tu ni ala isuan ne na kal khani pian thara chun chan kha la isu kha ba so ta mi tu po tu ya le thara wan pian lo chuan pathian na man lu thei lo wanga tia tu ye pian na chu ti sa pian na ti ta te nen po soi thei na chuan me che shin yang po soi thei na he no te a ka lo piang a hi se te lo ni ta se te ania chuan tharu mi nia chuan cùng mamian alo ni chole a chuanin alo thang len zare ta kum som ni pani mi lo ta tuna in mu chin jong hi tu ye pian na me chhin ani a chuan jona bum tum chang som panga mi tu po te wala tu ya le halawa an pian lo chuan pathian na man lu thei lo bang me chhin ta kan lo pian to nu in tharawa kan lo pian le angai emani chu me session kan ni a kan tharawa kha a pian le angai chu kan ro kan share angai ya chuan tharawa pian na chu le om se kan ti chuan tharawa pian na chu ma ni to lo na inani a kala the bung ni chang som che ro lam le Kristan ne na en vein kom ta ni ma sela tanumani ke ma ero chu kan to lo Krista chu cái mà nu tổ so cái này, anh lại tổ hi kalau type so hi kalau turania, saya boleh lakukan Galatia bung ni cha som ni Krista ne na ken in konta ni ma sela kanungan ni cái mà ero chu cái này tổ Krista chu cái mà anu so cái này, hey hi lama kan buang hian hey achung adum ba khi tharawani a pian tharma so kan tharaw hi athi a anh muốn là ba in không na po kal ve thei mai la pathian ne na in po na kha kan nei thelo ni mo chuan kan pian thar no chuan kan tharau hi alo nung ta a hei a pol chin zong hi tharau en ti na ve kan ta le mai tharo le kan pian thar ma chuan kan tharau kha a thi nge nung kha chuan kan pian thar no e kan tharau kha tiang aron nung ta chuan pathian ne in zom na kan lo le ta ni mo chuan thei hi mi piang thar ni a mi pian thar ma ni a chuanin hei adumi atlem hei tertela achumi hi tharau angani ta chuanin alo piang thar ta a chuanin lo piang thara chuanin suate lo sim chowa
chuan in tharau lam alo thang liana chuan ei Christian puitling alo ni ta to pa chuan hei apol tharau ina khat mo Isu anna kain hei aduma tangin pian thar ma pian thar nuwa sol lo sima chuan tharau alo thang liana chuan Christian puitling alo ni ta a to pa chuan Isu angin tharau thiam ni alo khat ta chu ke mani mihring pawh alo ni ta septe chu Peren puina shin ni a tharau ro chu tu shin nge le mo pathian shin chu tak chu pian thar nom je kha lo ni ta ni pian thar nom je ka kan ti kha chunglam shin chuan he tilai lam kan bong hian adum vek hi he tilai hi pian thar ma ni a chuan a pian thar nu chuan a tharau pathian alo nung ta a hi pian thar mo chan kan na alo lo chan chia kan chuan kan sei chaw se langa pakhat na tharau pian na chu no sen ang hrui hruai anga ya vin anga ya pahnih na tharau than lem na le a chu no pang ang mani che ngai poimo hatuna nang mani ang che kamo nang mani in ngai poimo em kha chuan hruai tu an mo hun lai ni chuan pathum na tharau ka lo thang lian je tlei rol ang pathian lo ram pon chona chuan palina tharau nun puitling ang zir tira siam tu rong bol tu chuan pangana chuan ra chuak tharau ra chuak putar ang rong bol tu cher tu ei no pangania no sen ania chuan alo thang lian le a chuan in thalai lo nia puitling lo nia to pa chuan in midang ta ni na ra lo so entinan ke po atir chuan no pang kania no sen kania no pang ka lo nia thalai ka lo ni la tu na chuan pathian tan ara kan chuan ni mo kan chuan pathian tan ra kan so tiang che chuan mi po no pang te ni lai chuan pathian tan tu na ra tam tani la chho the lo tama se tharau nun hati la lo puitling chho se langa pathian tan ra i lo chho the zok to ni chuan la di so thi sen zara kan tharau thi to chu pathian tharau chuan min lo hring thar ve le a chu tharau pian na kan ti chu ni a chuan a bum kha cha so pathuma chuan chu mi te chu thi sen shin an ni lova ti sa du zonga shin an ni hek lo mi pa du zo kwa shin an ni hek lo pathian shin an ni zo ke aron te le ta chuan ke ni chu mei se shin kan ni a kan tharau ro chu chunglam shin pathian shin chu tak chu pian thar na ni ta ni taro ke ni chu tuya piam kan ni a kan tharau ro chu pathian atangin lan Isu ai hi dela Isu lam ta ta hen lan Isu hi kan ta na thi a kami kan lo rin chia kan chunglam atangin shin thar kan lo le to chu mi te chu thi sen shin an ni lova chero lang ti sa du zo ma shin an ni hek lo mi pa du zo kwa shin an ni hek lo pathian shin an ni zo ke nang chu mei se shin ni a ke chu mei se shin kan ni a kan tharau ro chu tu shin nge le pathian shin chunglam shin chu tak chu pian thar na om se chu lo ni ta a chuan septe ni te le septe chu atir chuan pian thar na om se lo so lo ba chuan rong bol na huna khai thu kha vangai kha ta apa khan thu kha lo thil ta tak chuan pian thar na testimony kha lo ni ta galatia mong ni chang som ni Krista ne na khen bein kom ta ni ma sela kan mong ni ke ba ro chu kan ni ta lo Krista chu ke man zo kan ni te aka septe chu mi che shin ni a ma se pian thar na alo nei chia khan ama kha achuma atharau kha pathian ni lo ring thar le ta septe ani to lo che thiam nang ma ini to lo I chuma khan pathian chin kha lo to ni mo galatia bung ni cha som ni kha an sei te le galatia bung ni cha som ni Krista ne la khin wen ka lo ta la se la ka ni ki wa er chu ka ni to Krista chu ki wa ni to sa ni in tu la ti sa ni ni la ni ka ni nang ma chu tu shin nei ni mei che shin I kha lo chu tu shin le pathian shin ta ka pian tham nei ta ni chuan septe ni to lo mo ke chu te ka nia kanu chu bia ki ni ta kanu in singa ka tharau ro chu chunglam shin chu tak chu hei mi pa du zo shin ni lo mi che du zo shin po ne lo wa intinge ti ha to pa hian pathian shin an ni zo ke kan tharau chu pathian na ro shin thar le te nai chu mo chu thu tak chu no pang te ni la cha nei man ngai chuan pian pathian tharau in kan tharau thi to alo shin thar le ta chu tharau pian na kan ni ta a
Jona buka changa bung Jona le khathon pakhana bunga changa ta chuan tu po Isua hi Krista ani ti ring chu Pathian Shin ani ti te Jona le khathon pakhana bunga chang li na ni lo en vezel ula Pathian Shin to phot chuan khovel angam zel sia hi ani khovel nyangam na chu kan rin na hi Jona le khathon pakhana bunga chang som pareta tu po Pathian Shin chuan thil ati solo ti kan hria Pathian Shin akan ama chu ahum renga misual chuan to po atok thei lo re ani hei Shin imo poi mo to renga chuan pian thana chu engting kan lo chanan kan ti chuan engting liang rin na in FSC bung hi chare ta chuan rin na awanga khongai na chan dam in nang ma ni tho chu ne lo Pathian thil pe ani zona bung tum chang som por ma te chet le Pathian khu về nó nói em em mà chú đi cho nó không có lấy chú nó về á mà chú bỏ đi cái biếng ăn bông rồi là bao chú tua nó nhìn nạn thì xong rồi kan lo rin chi khan pian thana kha rin na lo dam tur ni ta la li suan kan tharau chan dam na tan kum sang ni kal ta khan na lo thok dei to chu chu kan hria nga emo kan hria nga kan she thia nga chuan kan pomanga chuan ta chuan rin na kha lo don ta ni mo tu tak chu kan hria nga kan she thia nga kan pomanga kan ring don mana ta ka thing ni fa min mo chuan pian thanom zia chu in bo to don lo bani rin nom zia chu me kan ti chuan in ma na ni ha ra so pa cha ka chuan rin na chu thil be sei te ong le fiat na thil bu lo fiat na ani a ti a ni chu ka sui zau tu ro ma in min bu e ro ba ka pian thana chu rin na in kan sam ta a kan pian thana chu a che thei to lo bani en tin mo a che thei to lo le zero lo bang Petera thon khat bung khat chang som ni pathum chi che thei la ka ni lovin Pathian thunung reng le om renga chuan chi che thei lo la ka piang thar in ni zok si a atini chu ke ni chu mai che shin chu kan che thei kan eng thei mo kan che thei ma se kan tharau ro chu a che thei to lo o an pian thar nai a nget to ka chỉ chế thầy lâu là cả biên thar in zo ke anh em chúng moi rồi chuan kami chi na kha ka du to ka nga chuan in zo na kan zo chin lo ka biên thar nom je ka nge le mo ani le kan biên thar ani ti ka anh ti nge kan she rin nei mo rin nei kan lo tom ta rin om je chuan nge in na Pathian chan dam na kha nge plu to ka in ma na tla kan ta zana kuma in mutin in tang na yam eng ha da tai mu thina ta ro enge chan an ti chuan enge khum kha arin oma arin tla kha da ta in mu tanin pe lo che ka lal i suwa chan dam na hi a nge plu to ka jona bung le chang som thum pan ye thu tak in shria nga boy ban chau ti ta he Pathian thu tak ka hi no pam te in ni la chang in shri ti ka du me ma tu na changa in bo lo chuan thu tak hi Pathian tu in nei tu om don lo ani thu tak chu e kan ti chuan kan ti tel lova Pathian in a min chan dam na hi thu tak ani lai te chu chen na hian kan thu pui ani le khai khom le lo kam ding lo teu le gala ti bung hi chang som ni khan sei ro don chin teu le Trang sông này Krista để đã khen mấy con ta mà sẽ là cái nô này em mà em chú cái này đó là Krista chú cái là mùng sâu cái này xếp tê lấy ra mà chú pireng kuin asin anh shin khát in ni ti sa chú chuan ka nam mani chu in bo ra thei no pam te ni lai trong thei ma se in thara ro chu en shin nge le Pathian shin chu tak chu pian tha na chuan chu rin na in ka lo dong ani le ka tom trai dan ngi lo tom trai don ni mi chi ru le te nei ku ta ru le te ku kan da heng yam je kan ti chuan thil pe kan non non le chuan be sei kan le kan ku tin kan la te kan ku kan do thin chu Pathian thil pe tharau thil pe kan me kan dil don le tom trai le lalpa zanina hian pian thar na fia taka ka hria ta wangin lom thu ka hria che min chan dam na hi ka hria a ka hria thiama ka poma ka ringe ke
hei chu mai che hrin kan ni a ka tharo ero chu pathian hrin ani rin na awangin pian tharna chu kalo dong ta a rin na awangin chandam na chu kalo dong ta a lalpa zaina hian tharo thil pe min pe la no pang te kan ni la tang hian tharo thiang lim ka ton hriat theina turin min tran pui che min chandam a vai lom thu ka se lali su lale chandam tua ta kalo pom ta che lom thu se chungin Isu Krista mi kan dire amen amen